Ole ka channel thara kalau lom le effect chewa min la subscribe lo ten khong ya min subscribe tu le like le share te min lo ti sak le sham turin ka som mol mol chewa thon thunga inom tak tak kan la ron ti swak zel don bokani e kapu ziak tu piani thau thang har chuak thu tang mai hian ka tol son dora ka om dan chu mit ti zim sunin min ena ka en to lem lo thau chuakin a thut na lampang bok chu apan le a ka en ho eng ti tura min ko nge niang ti te chu ka ngai to lai chuan min lo en vutin in ha tholai so sheu mi ti chuan VIP customer ho bai pui tu ni jok mai ta che ti ngutin min en lem lo hian paper chen khathi en mual muala angai kherlo ka ti zo rwal chuan chiang zeta min lo enin voina boinang kha thleng to lo se ka du ti zong soin le kha bok chu abi le a imidu sakna chuan kalom viau na a ma se tu na ka na tho me ka hian kalung oi tok ri e ka ti septa ka chuan rum hut hian khanu khai khoilet ve theilom ni ati de de ya kan thu soi lai ni in mil lo lu tuka thu dang de soi wang chuan ba dik na khian mo tin ka en ho a tho ho khian khanu nang ma beng tu nu chi kha I beng let ve theilom ni na tak tak ati lai chi khan engwanga mi a ang me thu soi te kha ngai thla tuar ngut ngut ngei ni ati muka a thin rim mel viau ka chan me lo wang chuan ka I nei lom ni min chang ta che khanu in na tak tak ati lai chi khan engwanga mi mol ang me do top ngei ni shepa ati le ruka nui ve sakin ani anga ka thlawang ho tu le pu te mol chung te rin chan tur ka nei ve lawa ani ang khan ka ave du hleinem ka ti tangata karin lo dan lu tukin anui ro hoka ka envat tu na khan anui ve ti na emni ma se a mel chu arum zwal sau ni mai hian ka sha min lo pan na in nai zeta hian alo kun nya ma min bi chuk run pa in ke hi ma ka ding zelang chuan nidanga khatiang khan an ti le chuan ngoi reng rawin an ti danang che che khan ti ve tong che achiang em ati muka min la en chiang em zuya mit khap faka en hian katiba naka moi zeta nui khisukin good girl tia phun supin ading chuak ta hala ka hriat chian tak em chu he ka ma mi pading hi mi panamai ani haulo a nget churin ama shim shim hi in nga na tla ka ni top akal phei tur chu I khanu khan apa kha shilta seng tingi kan ti ang ti in kaphun se pa lo hoi let le in chiang zeta min en ngurin shilpo ni se ka lo chan tur hi ka shep love chuan an sum so kai hian ka mang lova han lo chan tur ka nei lo ti chawin a thut na chuan a thut la maka makka ti tul a chan po mi then kha chu ni se voina thil thleng anga kha chuan khanu khan tran ni anga apa hi mizorama chuan thil ti thei bol takani a mi te nan tlon thin em bok ma se he pa e ro hi chuan enga ma ngai mel si lawa anun dan chuan min ne in ama a in rin tok na le a in du tok na chu ka ngai sang em bok a phone chu ron ri in a en vunga anwala in min en run pa hian a bia a min sha thiam ro warning ka pevek to a ma se kha ifanu kha chapo ma ni chuan kalokal man lo min sha thiam don nya na ka nei tat idu chuan nang ma jok lokal mai ro ti in a off zui ngal ta ya tunge tia ka zo na chu chan na ka dong ho lo ka zot ta kher kha ka in chir no viau chuakin ka nak chun zom tur chuan kalkatuma om lo ro thil e tur ka cha lo thleng trep ti in a na buk chu tho zom le a ei to tho mai la a thu ka nial ngam lo bok nen bet lo zet chuan ka thu a darkar chan ve don ka thut nu chuan office kong khar hi an lo kik dat ta pu ber chu ka en chuan ala boy mel em zui keima chuan chonin reilawa mi pa pani an lo lu ta anunga kan sport minister ngei mai kha lo lut ve a ka en hau ringot nui sang lo lutin usoma ero chona en ei lo thung sport minister velai chutia ngai sakmap lawa na thok theite chu
makti in usoma chu ka en zawa i hotel chu lo changlung ta hle mai tia ke thu chu min lo enin annu emni ni ati ta ka chuan lau thong angreng taka usoma chu melin ka chan ma chuan usoma chuan lo thula ti in min lo pan phaya kan thu thapa khang mi pa pani te ro pon laman thunga boruak chu up chak na me hian ka sha han soi chan ta mai la kan fanun in hotela boina lo siam ani oma hei tu na luka pa me ka tun tum chau chu min sha thiam mai theingem o ka fanu ve hi zong azia hi chal tlai deuh thina ati dap dapa usoma ero langoi ngul thung a thei san chuan ka fanu chu in ngai dam thei mai lo mo a tul chuan sumjong te pon kan ti thei thawa ati lai mek chuan usoma chu phun hluk hian kapu iza khop mai chu ti rualin in fanu kha chance pelo kani haulo ma se achal tlain ini nama chuanin mei che tong kam chua ka ta na moi lo khopin tong kam manga ti in angoi ta ta ke chuan engma ti thei ka nei lo isha tangin kha ibula thu kha na ngai dam thei le thei lo ni mai ati thum chaka chu pa chuan ke chu min lo enin khongain ka fanu chu ngai dam thei mayem ati supa shil hai deuh chuan usoma chu ka ena ani la chuan ngun lut tukin min lo en ve ru na o theye ka ti ta ka chuan lom ti sha chata nui chuak hokin ani chuan police station lama min lo zui mai ta che i ming san te nga ya ke ero achunga ka lurem ve don lwa ati le dap dapa kan in zui tur chu rin lo tepin usoma chu lo thau ve nu la makti ang reng tak hian ka ena ako thak chu siam tha in kalokal ve nge ti mukin ading klon zuara atong kam ti muk thin te hi ka ngai na chi ni lo chu mai ba ka kamil thak lo ma se ama ina man ero hi chuan ama ne na in me ka ti viau thung si police station kan then chuan usoma chu chuak futin ading runa mi pa za tak hi chu ni ve chiang alom a chan po a in thuam dan le tong kam man reng hi a sa khupin mi pa in nga na tlak takani ti hi chu a hriat bik ngoi mi ti angin tong ve zop lo ma se ama hian mi pani na zong vek ni berin ka sia kan sport minister chuan kalo lu ve zongin thila boy thui tukang ba ka thuleng wa ka tam don tuk ti in motora chuan min lo nga mai tur thu soin noi sangin min thla a fanu nen chuan leile van angan ni anin ang lo lu tuk tlat he pa hi chu a fingin mi ne dana thiam ta chuan a chapau lo bok ming te ka sain zo chuan khanu min beng tu nu kha lo chuaka min la mel rom tho kaner saka zakmak loin min la en le ngala kanin zui chuaka motor da na kan thlen ma chuan zongi ila sheve khopang ti in avin heka phok zetin ma chu ke en hau ringot police station chunga kha chuan aloin thup ve nge ni don hi mai sen vek khopa min an khum lai chuan usoma chuan karin lo dan lu tukin chu nu ang buan lai chu asama tham deuh nuka chu nu po chu angoi chiang viau thinrim lu tukin za hi shemak lovem ni nge za she turin ka siam jok don che he hi shereng ro nang hi ka tim vak don lo che nang ma wang ipa za zia le she omati zia te hi ngai to ala chuan mei che kam chuak he ika tang hian chak chuak tong che ani lo chuan ke hian mei chia lo ka thlia sang don hau lovania ti mukin a en runa chunu chu usoma chuan thla nukin apai deuh khut khota apa po chu motora tanga lo chuak ve in chunu ina pa mu che chu a tap triawa pa he pa hian kut min thak ti sipin apa chu fing zetin a ve thlema ke ei lo nge mai usoma ero alangoi ngul tho i chan to kani kha ti muk hian a fanu chu ena ke ni lam chu min lo en le in kan lom hle mai nang ni lo ula chuan niusa kan khat to nge yang ti in envelope pakhat hi alo phora usoma kuta chuan da a usoma mel chu lung oi lo mel he pu ka ti mai ke ero nga te re pang mai in ka ngoi kar thung min sha thiam la ka pu he hi kala lo mai nge
chuan hei hi ka soi du ngei lo lama ngai lo la ifanu thil ti swal nang man sum mangin emo I thil ti theina mangpon ni se a thil ti swal I thup sak zel ni chuan ti nangoi ta ta ifanu hi shem vero a thil ti swal thup sak lo la I thil ti theina te ma chuan thei turin siam lo la a thlawang ho sak lo la tiang hian om ka ring ho lo ka soi ve tur chu ni ho lo ma se ifanu nia adik lo na thup sak tu ni lovin kong di ka zo theinan tranpui tu ni to zo kang che ti in a shil tap tapa mit khap lek lo hian ka en top a chan chu pu ber hi lo ro pui takset kan minister po chu abungap ngata a fanu chu enin ni e kalo reng to nge chuan kalom lu tu kania o nangi ni hlawa zia ka kal sanang che u ti supin motora chuan a fanu ba na wanin a hnuk lut ti ti a an tan liam chu pu ber nen chuan kan en reng ringot local ro ti muk hian kar lam chu pu ber chuan apan pok poka ka phute usok nge nge kara chuan kan pani chuan kan thu a ani ero in motora khal thunga atuma kan tong lo ve ve I kalomi o kati sip lai chuan min lo en vut hian malam bok en le a chu ta ma chuan engwang chuan ati nguta nui se in voina thil thleng wang khan ka thlawangi ho wangin le kati lai me chuan room hut hian theighil ro dikna hi sumina lei theilawa ke chuan kan hathok lai ni a I dikna ka hailan sak mai che ni ti muk hian steering chu a her mop mopa reilawa motor chu adinga chuak vut hian dorlian ve taka hian alut mula in tak chu ti don ni mo minit som panga vel ka nga hnu chuan bek pathum hi lo khai lutin ke chu pakhat min pe a bangbo zit hian ka en ha a chu ta ma chuan zanina mi tur ti ngutin bek pahni chu sit nung lama chona da a ka en nak chuan korti shet zet hian a in pek fel a ta chuan bomoi zit pakhat hi omboka pu ber chu zo na khatin ka ena hei hi engatan ka ti sep lai chuan in thlen hu nai shemayang ti chawa soin malam en ngura min chan dan chu ka du khop lo ngi mai saranga in pek fel at chu ka honga kameng kok kor fal sen duk hi ni a chuan amoi tak zet aman zat ka en nak chuan pu ber chu phok zet hian ka ena hei hi ka ta turmo ti in ka zot le hu a kor min pek hi atawin cheng sang thum zanga man lai ania a thon chuan ka du ho lo o ti chau soi le in kaner nang nanga ma se tolu to kalom kala theilawang min she thiam ro ti in khung tha in sit nung lama chuan da ka tuma motor chu ti ding chu thian a beka thisen jam pong tol tol khopa min en ngur chung hian engwanga min biak don reng renga min za mel taka thin nge ni shepa mi padangi biak ang khan nui mel pu sang in min bive theilom ni ram hoi ka angviaw mi mo engwang nge min biak don reng reng hian chi tui mel pu le hlo thon mel taka min biak zia ti in ka dar ton ton domin min en runa athu soi chu ka sia thiam lo em awang chuan ka en ha a eng thil ngei soi hi le chuan min tinania ti in ka dara merna chu ka mel zewa room hu thian tho chu la ham hama sit ngen chan chu a ngeng ta ta amai mi ching wang wanga kai po ka ngoi le ngul to chutia rei tok fanga nu chuan wang chang lo meng chuak riai riai hian ka swal mel viawem ni chuan engwang nge pu tiamin ko bik ti thop chutin mit meng kul ru hian min ena I ka kumsum li panga do ni to a pu tia ka lo chi chuan engtin ni ka kawang che usom mo tia ka ner sak lai chuan abyang vei lampang vun chuar lang ki suk hian o ti thum du tin min en ngar thunga ama chu ka en vata a fiam thu moti in nui hak hak hian ka ena ma se fiam thu mel reng a mi la lang lo atak ngula iti tak tak lo tin ka en rana khile suk hian tak take ipurwal kanilo ti hul hak hian motor chu tinungin kan tan chuak ta ngala in kan thlen thleng chuan kan tung le to lo shim shim zana chuan birthday lumna kal tur chuan ka in siama
pu ber kor moi min lei sakka ka habuka ka in me in ka vuna kap eng sota present tur thlengin min lei sak wang chuan nuam ka ti vak lem lo in hnoi ka chu thlak chuan pu ber hian sofa thu chung hian ka kilira tanga ka chip thleng hian min en chuak tak ni mai hian ka sia ka zam em ringota ute te chuan nui sangin oi i moi mange i kumzat ni te po chak omalom le mi pathadeu ka chon sakang che ti in anui hak haka pu ber chuan tong tu lo khan local ro ti mukina chuak nul nula ute te chuan anaw chu en wangin tun lai je hi ka she thiam nek lo i chanchin le mi padang chanchin soi ko papiangin atum muk thini ka she thiam lo ti in min enin thu tak se thian arwate kanaw hi idu ve mai thengem ti in min zot ta topa phok se thian ke na chan mai dan tur shelawa ka omlai chuan nui hak hian ka fiam thu ni ka local ro alo awle main kalang thi in kanin zui chuaka amun kan khen chuan an lo zin noi to a muan ki maka mu ve nol chu ka en reng kal ta che ti hluk ri wang chuan kan nunga ding chu ka en vata pu ber hi lo ding run chu ni in kan la in hnai em zuya ka petek tor ni in ka sia muan ki ma chu a en ngura a om dan hi ka soi thiam lo muan ki ma hi a hwa ni berin ka sia present chu kan pe a pu ber le khanu muan ki ma u in hnai taka an thu dun ka mu chuan ka sia thiam si lo hian ka chungrin lama tang hian no tu ka nei ka thik ni berin ka sia chu du lo te ma ila ka ti top thei si lo ngoi renga pu ber ngot ka en lai chuan muan ki ma hian ka beng bula i du mi ati supa ka phulum lo chu ka thut na long cher ke chu alo ngit lo deuh nge ni muan ki ma chu atre deuh chata ama zong chuan ka bo tu topa mai fashion hian kanin en rana nui hak thom le inna em arwate na em tiamin lo kai thau chu enin za wangin ka thi lo chu pu ber te thut na ka en chuan thin rim mel se tamin en ngur hian thonulin kan lo kal na lampang chu pan da ya ka in thiam lo ngal em ringot apoi lo thu te chu an soya ke ero in pu ber kha eng wanga thin rim viau nge niang ti in ka ngai to dai thung kan hon don thleng chuan pu ber chu mu tur om to lawa muan ki ma chuan a bike chuan in thleng min kha a pu ber motor polo om wang to ute te ro chu pusang ate motor an lo hong don thunga ke chu muan ki man min kha ma sa ni ber chu in mang tha in chunga chuan kaluta pu ber chu ka zong ru dewa ma se a mel mu tur om lo karuma chuan lu turin in chunga chuan ka chawa karum kalu don che tia chuan tha chak setin min ron mana arum le lama chuan min pot tora rak thatin ka ena pu ber chu lo ni in ka en ha a zurim te nam don in ka sia ole khati zong kha zanin kan story da le the chu ni ta a min lo ngai thlak sak tu zong chunga kalom em a next min lo ngai chan sak le theu turin ka som mol bok chewani e